Janaina Jefferson hi Big Stone Gap muna cheng ani a ama hi pasal then to ni in kumsom thum pariat mi ani bok apana chain water treatment plant muna tlai lama a thok thina chu mai baka mi dor kong khar le tu vervel chain ain lo thin bokani Janaina hian fa pathum mi pa pahni le mei che pakhat aneya afa te chu hunrei tak chung pa te lovin a en kol to a chu tiang lai vel chuan Eric Johnson in tongin afa te tan pa a o em awangin a mei chia jok chuan in nei puya a som tangot mai ani Eric a po chuan lo hnia lovin an in ria ta tanga rei lo te a chuan an in nei ta a afa te po chu an hlimin pa tel lowa anom fe nuwa pa an han nei ta chu nuaman ti in an hlim tlang hle nge ni ma se Janaina le Erika te chu an in nei atanga ni rei lo te a chuan Janaina chu abo tatlat mai le a pasal Erika le afa te chuan police ne na chuan rang takin Janaina bo thu chu an report nga la police te chuan Janaina chu zong ngalin rei po an zon ma chuan apana chain water treatment plant huna chuan Janaina ruang chu an va mutani ti chuan na ruang chu zirchian turin an la ngala a ruang an zirchian na atanga landan chuan Janaina chu voi ni ka ani tian hre thei ta a ma se tunge chung chu tidu anga a chunga chu tiang thil tidu tur om chu an riat mai lo wangin a thian tele a chung te chu an bekwal ta ni ma se a chung te po chuan chu tiang tidu tur om chu an riat lo thu bok chuan an lo chang ve le a police te chuan Janaina thina hmun bul hnai vela chuan CCTV aom le lo te chu an en kuala ma se CCTV pakhat ma alo in vuwa lo wang chuan nu chuidan kong dang an dap le chu alo ngai ta ni chutia an buai nu chuan police te chuan apana chain water treatment plant muna a tho pui te chu kom kwal le in chuta chuan thil bei sei om nu chuina ata na tangkai pakhat an muta ta chuan a thian nu chuan Janaina chuan Erika nen anin nei nu loka Erika alo nei chu a in chir thu le hreomati thin thu a soi thin te a chang chuan lo nei ang taka a om thin thu te chu police te hna chuan alo soi ta a chu mai baka anin nei atanga reilo te a chuan Janaina chuan in thenna le kha kota asiam tir thu te alo hril boka chu tiang ani ta ka wang chuan Janaina pasal Erika chu thu zo fia turin police te chuan an la ta ni ti chuan thu chu an han zo tran ta a ma se Erika chuan chu tiang thil chu anu pui Janaina chunga chuan ati du lo tur thu te ama chu pastor fappa ania wang tele a sei len na le chu tiang thil chu a in rem lo thu te chu soin atrang na hle a chu tiang te ania wang chuan police te po chuan an hotir le ta ni chu tiang ani ta ka wang le Janaina thi na in nam noi tele han chui zui mai tur an riat tak lo wang chuan Janaina case chu chui zom lo chuan an chol deuh ta wanga ma se ni khat chu police te chuan kol poimo tak an dong le thatlat mai le chu thil chu Janaina tho na bula dor pakhat ngak tu hne na tangani a chu chuan Janaina boral thu alo riatin makati thu le a pasal an rin hlel dan te chu alo hreve a Janaina boral ni nia an soya chuan adora chuan Janaina pasal chuan zu case khat a lei thu a soya Erika chu ador CCTV footage a po chuan an mutangei bokani police te chuan Erika chu an la le ta a ma se chu mi tum po chuan Erika chu a in soi thiam le hle a chu dora azu le zo hnuwa chuan ina a hole ngal thu a soya Janaina thona chuan CCTV a om ve miau lo wangin a kal le kal lo chu fin fia thei ani le tak lo wangin thu buai nei lo chuan a chuak le ta ni
Karen Martini chuan zanai nai thi thu alo hria chuan police te hna kalin a thil lo ton to chu police te hna chuan avasoi ta a zan khat chu afa te pahni kumsari le kumriat mi tenen an mut lai chuan an ina kang mei a chhuat thu a soya a hlau thon thu le 911 a kol ngal thu a soi bok kang mei kar tang chuan an nu fa a an ron chan chhuat thu le reilova an ina kang mei chuak chu an thel mi sak thu a soi boka chu mai nu reilowa police le detective te po an ron thleng ngal thuaya an ina kan chan le ati tu te chu an chui ngal thu te reilowa anin hal tir tu chuan mi pathum ruaya a hal tir ani thu te an chui chuak ti asoya chunga in hal tu te zinga pakhat chu janai nai pasal hi ani thu le erika chu a unau pa thian pa ani thu te aron soya an in a halawang chuan kotin kumsom ni tang turin a chung thu a rel saka ma se kum nga hnuwa zela tangin bela chhuwa ani thu te aron soi ta ni chung thil zong zong Karen Martinin aron soi le ta ka chuan Eric chu mana in puan tir an tum ta a mantura a in lam an vapan chuan Erika chu a ina om lovin a lo tlan bo ta dai mai ni police te chuan Erika chu zon me kani thu chu news rang ranga an tar chuak ta chuai mai ani chumi hnu chuan Erika nu le pa te chu Erika omna an hriat lo zo tum chuan an kal ta a Erika nu le pa te chuan kong khar chu ron hon sak du lovin detective te chuan detective an ni thu le Erika omna an hriat lo zo an du thu te an soya ma se anu le pa te chuan kong ka chu an ron hon du tak lo wangin police te chuan ho le ta ni Erika chu nasa taka zon ni in detective te po chu anu te na chuan an vakal le ta a ma se an fapa omna chin an hriat lo thu in an lo changa news a chuan Erika thalak tar langin mihlau om le tual that tu ani thu te chu an tar langa a omna chin hria chuan arang thei ang bera police ne na report wat turin an ti bok chuti rei takzon ani hnu chuan Big Stone Gap muna hotel pakhata an manager chuan police te churon call watin Erika ni om tak mai an hotel a om mek thu chu aron soi ta a arangin police te chu hotel a chuan vakalin Erika chuman ani tani police te hne na a in puan danin Erika chuan anupui chu a hna tho na hmuna chuan vakal chilin aruang an charna hmuna chuan ko chuakin voi ni akap ti asoya chumi hnuwa zu lein in lam apan ngal thu asoi ta ni police te chuan engwanga chung thil chu ti nge ni an zo chuan arui wanga chung chu ti ni in a in soya ti chuan trial nei ni in ko chuan thiam lo a chan tir ta a tual tha thu boi siam sakin dam chung tang turin a chung thu a rel sak ta ni ole tuntruma tan chuan kha ti zong kha ni le phot sela video le peka kanin mule vek donia hun manuam vek ule